Tlangval kumsom ni mi Dorian Gray alo langa ani hi London pa house turu tak Lord Kelso tu panai chun ni in po Kelso a boral nuwa Dorian at chuan a in le lo ro sum zong zong a khom ta veka a tho ha ngai mi alovin Tlangval house tak ani dera anu le paten an boral san ve ve to bokani thingtlang lama chang apu ro khom tura London ron thlan tir chuan rol tharil ru thiang hlim le poi soilo ton shiat la nei tlem takania a melin a lo zir ve bok nen reilo te a London million ho ngai ven le mel shiat a hlo thwaya amit meng poi soilo le dum fia kal mai te chuan lemziak thiam lar pu be zila po a hip ngang niang po chui zia sak alawin huam khop mai lemziak tura anin tin to mek la yin vuak na hnu ma ni om tak Dorian hnunga chuan seralo om thluah maya pu be zila chuan makati hleya ma se engma azo zui lem lo thungani Dorian a chuan mel shiat tharle chian siam bel zela du wangin bezila chuan mi hosa ho party hwai hota a shwai ve ta a party host tu ber chong kam thiam le miril ru ne dan thiam em Lord Harry Wood na chuan ronin mel shiat tirin a secret aron phor ve ham hama Dorian a chuan lo ete chiam lo ma se fiam thu te tho pa a biak tak mol mola chuan Dorian a po akhi ve vur mai bezila ron kal chuan fiam thu ti tak dewin Dorian hne na Harry thu soite chu engma oilo turin aron warning ve ngal bokani nikhat chu Harry chuan a chian pa bezila chu Dorian ate ina aron zui ve a bezilan uluk ema Dorian na lem azia saklai te chuan fiam thu lo tho sikin lemziak te chu ron en atum u ka bezila chuan alorem te lo na samai chun zom le tan an chol taria Harry chuan a chian te pani chu venkil khor mi hnoi hnung zok te chen na le hlim hlop bol na hun chop ang reng taka a shwai ta dai mai an bewal aw hlom ang reng sia Dorian at chu a omanuam lovin hoipo a hoi son changam meu lo Harry chuan zang khai tak hian mi in nom chen aduna chu aza pui tura ni lo mi pa kan nia nom chen na hilom kan mamo berti ang zongin Dorian at chu aron chai khwal vela Dorian ero chuan chutiang anun an man chuan an tharau lam thlenga a ngong tel thei arin thu alo soi ve khau ma se angai dan chu Harry chuan fiam thu ang leka alo lak sak vel mai ni bezila chuan alem zia chun zum le turin a ho santaria chuta nula mel thatak ron lutin Dorian amit ala hle Harry pekla chuan va bengal turin alo nor sek mai masemi pa akal puya wangin Dorian at chuan ava bengam chia boxi lo Harry chuan Dorian at chu a han thlek wanga Dorian no pan na le mel moi na chu a o ve tak zet thuron soi chuak thlotin atan chuan ti theilo reng a om ve lo thu le shingnun dam chung toy te a mazona theina om ang chu chen ham turin a fui le ta heu mai ni bezila chuan lemzia a zo vele an hmu thei turin aron pho chuak ta a Dorian a chuan moi ti in atak ang ati venga nganiang hei hi kalandan tik takem ni ati chuak hialani Harry pui chuan hunaliam zel huna po painting chu adang lam lo tur thule Dorian ero upave zelin amoi na te chuan alakian san tur thu aron soi chuak peka chu vele Dorian amita chuan hlau thon na satak amu theya fiam thuti tak deuh hian amoina anei reng thei don phut chuan athla rau shal mai po poyati lo thu aron soi chuak hem mai Harry chuan iti tak ngam don em ni ti in aron zot fiama Dorian at chuan o ti in alo chang zui zat bokani Dorian at chuan apu portrait epchi a alemziak chu atar veya lemziak ho chuan a party bot sei nge in nula le nu ho te chuan munom an tingang mai Dorian at chuan apu thala khan thlir dau pa in anu in a shin ruala a boral ta ka changkhan apu chuan a mel ma entla chin thu Harry ne na chuan a shil veya chuba ka pukel so hian Dorian pa hi mak patan adu ngai lo shim bokani nule pa mangai na dong lawa selian ania afanu aboral chana po apu chuan Dorian chumo po in
Anaw panlay zong pon at iduda trin le. Mi hau sa fa ni ma se apu hausak na chu at hi nuwa atem phave chawani. Zan lama naudom turin avatay chuak ve nge ya. Theater kota nula poster lawintar chuan amit langhal chatin. Zan masalama anula mu nge kha alaw niya. Attendant pakhat chuan lem chan thiam sibil ve ni ani thule. Hmeltha thon thuwa ofele lem anga at chan thin thu alaw shil ngal zungzunga. Dorian at chuan mit lalaw chawa sibili telem chan a enzo nuwa. A dressing room at sibili chu vakal chilin. Sibil po in zan masalama anin mu zeu to wangkhan lawla sheve karin. Eng titura ron kalnge ni alaw zota. Dorian at chuan lairo ang reng takyan. Zan masalama khan mi padang akal pui wanga bengam law ani thu ahan soy teya. Sibil chuan a unaw pa jima ni thu alaw shil hlaw maya. Dorian at chu atho huay may. At chwale ma in perform cha ati thu le. Mel cha ati thu. Tlang takin a shil bokani. May chinung chang moy le nu nap may. Sibili nen chuan anin huta zeu zewa. Sibili po chuan a mu chan tir phata chang khan du ve le ma se. Dorian ati ang Tlangval hausa du thang thai chuan. A phat san le mayang ti hlavin. A ring zau chia lava. Dorian ero chuan. Nang chau ka thlang che ti in atiang ve tlat thungani. Nikhat chu sibili nen in hule tura ain buat sei molmol lain. Harry ron lu chuan Dorian nena angai zong thar nena anin karte chu a hanzot vela. Dorian chuan in ngai zon na thiang hlim tak ani thu in alo chang ve mai bok. Mase Harry chuan ngai thu tak lem lo ti sha tak hian ti sadu zong in upe na chu turang mai ani. Ti ron fui zeu pa in Dorian ming in ziana secret case chu a han present pa zewa. Dorian ril rusuk sakle ti lom dan chu athiam khop mai. Zan lama Dorian at chuan sibili chu a ina shwailutin thomno thara present teya. Fo atum vengo tero sibili chuan ka ho photange ti in alo nar tlat mai. Dorian at chu tim do chuang hau lovin akyanga riak ve zok tur chuan ala som ta deu dewa. Sibili chuan a engkim hlan chu ala in huam lo nat chungin Dorian at chuan a mangai thu a shil tak molmola chuan he khovela hian nanglo chu engma du kanai bik lo ti lo changin ain pumpek tange nge ni. Zan lama Dorian at chuan mangchhia na yin anaw panlai ang chia khan apu chuan atiang nen aron worship maya. Dorian at chu phudorin asira lempin hung chu a veike chuai mai. Sibili chuan a hliam te chu tom sak molmol pa in a servereng to don ani hi a hanti chuan kanung lama po serte chu kanai dei to lom ti in Dorian at chuan a han entir dona ma se anung a ser zong te chu alo bo vek mai le. Anin ngai zon nurei lo te a Dorian at chuan sibili nena anin hual thu chu phur takin apuang ta a chian mi hausa ho te nena chuan sibili lem chan en ve turin asom ve hial nge ni. Ma se mi noi nong housing avatel ve chu tu mandu lovin chuan lam an lo siam sapa. Harry chawin asom na chu alo nar saklawani. Theater lampana anin khalphei pa in Harry chuan anupui rai mek thu a shilvea. Azalen na chu a hlau pha mayang ti hlavin alom te chiam lo le ngal. Theater lampan ding tamai lo chuan Pleasure House lama Harry chuan a shwai le tadaya. Chongkam athiamin engkim mai chu angai zam thiam em mai bok sia. Dorian a chuan atira nartum ve bok thin ma se. Harry soile ti ang chuan a omle mai thina. Sibili laka chuan arin nom zo talo. Theater an vathen nuwa. Sibili chuan mi puizi nga kawa mu ve lo cheu ve ti in alo chua chala. Dorian a chuan pani mai tur. Harry alom puinan nawandom khotoi wanga tlayan ni thu in alo phave ngal zung. Sibili chuan alom pui thu shil pa in chung ko din a chak ve to thu a han soi chuan kanla no pang deu ma lo mo ti in Dorian a chuan ala in pe lo thu aron soi le tlat mai. Harry an a chin san huwa Dorian a mi ze in thak thut chu sibili chuan a chua chale ta a ka engkim ka hlan to chia inom chen na mai nilavin inupuya min nei ngei turani ati ve mak. Dorian a chuan
kan lanau pangdeu ka ti mai lom ti in a thin rim ti tamaya sibili chuan a mangai thu le kalsan lo tura angen lom chungpon enga ma ngai lo ang mai hian a chuak taw loi ngat bokani in lama a painting bulvela thaulo virsek chu a han bi chianga lemziak ve mai ni si kha amit te lo sen rumin amit tuiron luang chuak ngai mai le art exhibition a chuan sibili laka inthiam lo ril rodeu chungle ngoi deuh barin apakal vea a omdan chu Harry chuan ron man thiam vatin secret dilpa chuan atana engkim hlan in huam nulatam takanom thu aron soile peka durian ril rupo zang khai le thuain nula ho chu a in lama nodom pui turin a shwai ho ham mai mase sibili unau pa ji ma chuan a in chunga lo ngak reng to chuni in sibili tana korfol a pek ngai mai kha balkai ngongin aron kenga afarnu chuan doriana korfol pek hat chung ngein tuya azwan thak thu aron soya doriana fa alo pai man bokani ome chu thu chuan doriana chu a thong ngai mai jima chuan afarnu thi chana ron mo pu in a in sum zo lo chuan a rek ta chiama Harry le a chian ten ron mu man hlawin police te chuan an ron hnuk chuak ta ni doriana chu sibili thi na wang chuan a in thiam thei thlot lova miswal tak anga a in ngai bok Harry ero chuan thiam takin ama wanga ni lo thu le a hun ton mek chu ton shiat dang lambik ama ti chak zwal so tu anga ngai jok turin a hnem le tamol mola Harry ana chwa san nuwa doriana chuan thil mak tak a mule ta a portrait kuta chuan dar thalanga a in hliam na hnu ma ang chia khalo omin a bandage phella chuan hliam chu soilo ser ei po alo om haulo amit zona chuan eklung aron wak chuak nora chuata ron tlak vele doriana ten lutuk chuan lo rap pher sokin thilom dan chuan aril ruati boy hle atuka bezila chuan sibili chanchin a hriat vele ator puizia thu soin aron tlo vea mase doriana mela chuan torna le sunna mel reng a mu haulo a painting la chu alo da bo dei le ngala doriana chuan wantlang ma pho chuatan chuan a hluma ma ti in tur alo thlit sak daya doriana mi zedang lam talutuk chu bezila po chuan zil deuh hlakin Harry thu soi thin te hi I oi turani lo ama ngei po hian a thu soi te hi a oi bi khaulawania ti in a chwa san le ngalani a chian komin a zir boka reilo te a doriana chuan sibili chu suna nekin shiat po a she chang to lawani ber sum man sen lo anei boka nom chen na khura tlulutin rui thei thil le nula ti nen a hun pum mangralin ser le sang po anei to meulo ma se anuna kholo po le alem zia ka chuan danglam na aron om ve ze lawangin in chunglama akal nan maka a chabi a orklat bokani zan khat chu bezila chuan a exhibition lo omle turatan doriana painting chu ho sak zwai ron dil le a ma se doriana chuan alo rem ti ta chuang lova bezila chuan enge motak thuru kanai rengin angai a chalo hle baka alema zia saktak dorian gray dik tak kha ama chuan mu tur a om to lo thu soin a chhuwa chhal hialani atopa doriana chuan ilem ziak ka phau chhuwa du lo chan dik tak I shedu chia mo ti in a portrait thuruk chu a mu ve ta a lem ziak rap thak tak bezila na han mu chuan meng phok na sa hle in doriana chunga ngong thalo anei zel ma a ti chiat mai chu a rot ta chuk chuka ma se doriana chuan lo phal ozong lovin painting chuan sir chete po nei ngai ei lo tur le upat ve theilo na power a pek thu lungoi ti hriat tak hian aron soitlat mai le aril ruam hin don lawani ti a hriat vele bezila chuan tlan chhuwa atum ta a ma se doriana chuan tim na nei hau lovin a ngonga tak aron vit shoka a thian pa chu a that ta der mai arwang chu thingrem lian taka khungin loya a pei zui bokani hunaliam zela nikhat chu doriana chuan Harry nu pui hne na tang bezila ruang charani thu a shele ta a ti swal engma nei lo ang mahin a vuina hun sera te chuan thu soituwa ala tang ta deuh le ngal doriana chuan Harry chu a zin kwalna zui ve turin a soma
ma se anupuin fa a shin chep to wangin Harry chuan a som na chu alo nar sak thung ani Dorian chu khovel fangkwal turin ama chau chuan azin chuak tangeya kuma vei nuwa po a chian pa Harry chu le khathon mangin azin gwal na chanchin te aron shilve thin bokani kumsom ni panga zet aliam nuwa Dorian chu London khopuya aron let le ta a alemzia ada na inchunglam apan dinghal chat bokani tichuan atuk lama Harry in lama party hoi hota avein lan ve chia chule a chian te chu anlo tarboi to lain ani ro chu alo langai rengsia makanti in ro puyan tingei mai party na chuan nula harwang le fiam thudu ve tak Emily chuan tha aron lak sak pa in secret aron dil ve ham Dorian chuan nula danglam tak ani khamole a hanti zewa ma se Harry fanulek alo ni reng mai Dorian hian mel moina le no pan reng theina te nein nom si polnan anon chumang eng ang ma se aruk tak chuan Nunrawng kho har ngoi ngoin in thiam lo na tin rengin a chungril nun chu alua khata a thlarau nun pa cheto tak chu painting a chuan aron lang chuak thin ani ber mai anula tonto zong zinga athin lunglu ama saber tu sibili thana chuan ril runale in thiam lo tak chungin avakal nge ni ma se sibili unau pa ji makhan alo mukar chuni in engemo chen azui rok nuwa ron nang chingin silainen aron tin ta fang mai le a unau nu phubalak chak turin chu hun chukum tam tak chung alo nga to thu aron soi nuwa Dorian chuan a mel chu en chiang tur le ami tha tum chu ani theilo thu a han soi chuan alan dan chu kom som ni borvel chau alo ni ve bok nen ji ma chuan a chhuwa zalen le ta zoka ma se Dorian a secret case thawa chuan a ming loin ziak kalin a dot soi chu a man chuak le ta thawani ni khat chu Harry fanu Emily de khan Dorian chu picnic puya aron som te miala Dorian chuan lo naratum zet nuwa a chhuwa puile ta zoka ruwa sur ser noya ti dunin Emily chuan Dorian tun manun zong po alo sheve veka ma se mel moina le nom chen na tin reng ne na anu na mang chungpon a mela chuan hlimna a mu tlat lo wangin mak ati hlea Dorian chu shia chian le zwal a chaklat ani ber anti diesel na Dorian chuan reilo te chung nom na chu nun hlimna tak nen ainan lo thu alo shilvea Emily chuan I thuruk ka shata thinlung chu ila nei ve nge yalom tialo noi sei chungin a thlir zui dau dawa Dorian po chuan a chian pa fanu chu angai na tran viawa ma se nuladang anga chai ero atum shan lo fundraising event lama Dorian chuan piano a play mek lain putar pakhat chuan atunu chu aron kai chuak hlokha Dorian nei omtir chu a phal ozong lo mai Dorian landan no pang tak chu thilpa ngai lo le tharau swal thil ti ang hiala ron pu ti in midang te po chu an phun ruta sup maya Dorian chu a perform chalai thei to meu lo chutakara mi puizi nga chuan thisen kai nuangin beizila thani om tak chu awamuta dewa achi ai pha na sa hle chumi nowa Emily chuan hol chunga khan engthil nge mu aron zota Dorian chuan mi te soi seplo adu lawani chuan nai lo zok turin alo tia thil thalo tak ati to te chuan anuna ngonglet anei mek thu alo shil bokani Dorian nun Beidawng to lutuk chuan a portrait chu ti chiat atum ta a ma se lo dang tu om ang mai hian a theitlat box si lo father ne na vakal le in zalena du thule adin hundik tak chu avashil ta a ma se thu soida na chang chuan father po chuan lo pui vak ngai na a shabik lawani Beidawng takin a in lama akir le tur chu jima chuan aron kap thut ma se ka chhel hlovin subway lama anin luta jima chuan asilai aron met puak le don chia tia relin aron chil thut mai jima in hliam thimai tur chu Dorian chuan ron pan nain a in thiam lo lutuk chuan ngai dam adil mol mai ni zanlaya Dorian mang ang lutuk chu a chian pa Harry te na avakal taringota Emily chuan lo ngai ven vatin thilom zia alo zota Dorian chuan khur hlok chungin
ani na dik tak chu a shil don chia tia ni kho shelowin a omzui ta daya Emily chuan kalsan du bik lovin chuata aria puitop nge ni cover nuwa Harry chuan afanule Doriana telo mudun lai chu aron muwa alung oite chiam lo chumi nuwa Harry chuan Doriana chu a chhuat chal tangeya Doriana chuan adang lam to thu han soi vengyal po chuan Harry chuan idang lam ei lo chu ni kha thil ni dan tur pa ngai la ani hek lo ti lo vin tuarin afanu chu nei hau lo turin ati bokani Doriana chuan nuwa Harry chuan an thalak lui te chu hai chuak le in Doriana portrait an zia zo hlima an thu soi te kha angai tua chuak le a alan no pan reng theinan Doriana chuan atharau a shalani ngei a ring tabur mai le Emily chuan Doriana tun manun chan chin zong zong po shevekin apa chuan arem ti pui chia lawani ti po shevek ma se Doriana chungril don ruak tak chu mu puin alai natlat mai sia azuna wai turin hunrei amamo lo Doriana po chuan nar reng thei bik lovin angai na to hlea ama shethiam tu omchun ang hiala ngayin anin kop tange nge ni lelama Harry chuan Doriana chia hlo hlui Victor an hena changin Doriana chuan a portrait chu attic chunga akal nan tlat thu a sheta a locksmith nena vakalin chabilem asiam tir zui bok zanlaya Doriana har thut chuan a chabi orlai chu abawani ti ashiat vele attic lama a hantlan chhonga la Emily chuan kongkhar chu lo hongin thilrap thlak tak chu a muta a chu vele Doriana chuan aron rek tangong ngong mai le ma se mo manglek lo ni in chabi po alola or thlap nunbul chan chale turin a in le lo zong zong shal veka Emily ne New York lama pem dai chu atumta a atuk mai zin chuak tur an ni to boka Harry chuan afanule Doriana te inkar chu pompui thlap anga langderin in thana party abuat sai sak nge nge a ma se mi dang tenen anin kom khom lai chuan Harry chu alo chuak bo de ani ti Doriana chuan ashiat vele rang takin a in lama atlan phei thuai thoya Harry chuan attic kongkhar chu lo hongin painting in khuna a hlip don chia tia Doriana po aron thleng ve ngal Doriana chuan Harry nena afanu a mangai siale anin chian chat na po chu alavon reng thu shilin athil ti tum chu ban san jok turin angena ma sele basil scarf thisen kai ni om tak chu Harry chuan zukmu in Doriana tha nge yani ti hairwal ani talo Harry chuan tu chi ange ni a hantia Doriana thinrim chuan hetiang ni turamin siam tu chunang ma nge hi ni ti in mi chazok ni tura thei top a chwa ve chin thu a shil nuwa kati palti in a rekle ta chiama ma se Harry chuan a poker manga lo vot chorin painting khuna chu a va hlip ta thau thawa a thil mu chu rap thlak a tinge mai asira khonwar mang chuan vom al hlo in atlan chuak ta daya kongkhar akal nan makbok ma se Emily ron thleng chuan Doriana atang ti ashiat vele vapan nain Doriana nena kongkhar chabi pevat turin atia ma se Doriana chuan anun bol hlo tak lakata zalen chudu zokin apedu tlatlo kathin lungkol tu dik takini ti in Emily chelna kut chu a thla luita a Harry chuan afanu chu alo potson ve chong bok Doriana chuan a painting chu a vit ta shoka natwar au thom rap thlak takron chhoin Doriana po chu a tarngal boi mai painting chu vit non le ngatin ti chuan reilote a meal chuan Doriana chu a kangral ta veka a boral ta ni Doriana a boral nuwa Harry chuan afanu chu biak po ngial tum ve bok thin ma se Emily chuan a bedu ta reng lo mai Harry chu a in chung lama a han chawa Doriana portrait kang mei laka lo la himpial chu a lo la kol thareng chu ni in a frame te chu lo kang cherwam to ma se maktak mai in mel thaming thang Dorian Gray wanglai mel dik takero a lo la himpial thung ani